Tawngtaina thil ti thei. Class kan zo a, ka phone ka han en chu three miss call hi Pi Mawi hnen atangin a lo awm a, ka silent avangin ka lo hre lo hi a ni a, a message a lo thleng tel bawk a, message chu ka han chhiar nghal a, Didiki a tha lo a, a zual tlat mai, class banah damdawi in lamah lo tlang phei ve ta che, i nau pawh hei a lo thleng tawh a. Chu thu ka chhiar chu ka rilru a nuam lovin Didiki mawlh chu ka ngaihtuah a, ka awm reng chu a nuam thei tawh lo a ni. Last period kan la nei pawh hre chang tawh lovin ka bag chu ka ak sawk sawk a, classroom kawngkhar ka pel chiah tih chuan ka thianten min lo ko vak vak nge ni. Ka rilru a kal ding em vang leh Didiki ringawt ka ngaihtuah vang chuan thiante min lo kohna pawh chu ka lo hre lo hi a ni a. Mahse tu sawi ber nge ka hre lo. Zothansanga han induh thiam thin zia hi chu aw ka ei thlawt lo ti a min selna ri chu ka hre thawi a. Chiang lo deuha hria ni mah ila chu thu ka hria chu ka ding deuh chawt a. Mi lo amah a rilru mang an lai leh rilru hah laia chutiang thu ka hria chu ka lungawi lovin ka thin a sa nghal phat a. Va pan hnaia eng khawsawi set set lova va hnek nghal bur mai chu ka duh a ni. Mahse chutiang ti hman pawh ka ni lo. College thlang lam chu panin ka kal ta zawk a. Thinrim hle mah ila an sawi chu a dik ve tlat si a ni. Dik tak chuan mi tlawm zawk zawk chu ka ni lo alawm. Mi induh thiam tak pawh ka ni. Ka chapo reng bawk a, a chhan chu college ah pawh hmeichhia te hmeltha tih leh ngaihmelh pawl ka ni ve a. Mipa tam tak min awttu leh min thik em em tu, min haw em em tu te pawh an awm nawk bawk a. Chhungkaw lamah lah kan khawsak a harsa lo bawk a. Hmelthat lamah ka nu ka chhunin mahni tawkah thiante leh midang awka atang pawhin hmeltha tia sawi ka ni ve a. San lamah hian ka pa ka chhun bawk avangin Ka hleitling em em bawk a, a then chuan, I nu leh pa te thatna lai zawng zawng i chhawm a nih hi, min ti hial thin a ni. Chuvang pawh chu a nia, ka hawi sangin ka induh tawk thiam em em ni. Mahse misual tia han sawi tur chu ka ni bik lo. Mahni that thatin ka tha ve tawp a, ka nu leh pa te hi Pathian thu awi tak ni mahse, kei erawh chuan Biakin ka hnaih em em lo va, ka inkhawm pawn a hmingin ka inkhawm a, Pathian thu lam hi ka ngaihsak em em hran lo a ni. Rinna lamah phei chuan rin ngaihna hre lo khawpin ka bovin ka hre lo a, tawngtai lamah phei chuan pachhe tak ka ni. Thiante ho nen zu han rui a, han in ve chang te kan nei a, mahse damdawi lam chu ka ti ngai miah lo thung a, ka duh lo bawk a ni. Ka bike a chhia a, workshop a ka dah lai a ni a. Mahse kalna velah hi chuan ka buai hran lo, thianten min rawn sawm mai zel a. Mahse tunah hi chuan thiante han pun chi a nih loh avang leh class vawi khat a la awm avangin tihbuai lo lawh lawh chu tha in ka hria a. Kan college thlang lawkah hian kawngpui a awm a, chutah chuan dingin bus chu ka chang ve ta ran a. Bus a lo thlen chuan thutna awlah chuan thu in ka bengah chuan earphone ka vuah a, Westlife hla Angel tih chu ka ngaithla ta a. Didiki chuan naktuk min thlenpui lo mai ang tih chu ka hlau hle a, thi tura ka han dah chhin ringawt pawhin hrehawm ka ti a. Ka hnuk a ulin ka mittui chu a hnam leh ṭiam ṭiam ṭhin. Bus a chuang ve te midangte chuan min hmu ang tih chu ka hlau hle a, ka kun nghal ringawt a. Didiki hi ka nau Feltei atanga ka hriat a ni a, ka nau Feltei te nen hian college an kalna a inang a, tum khat chu kan inah Felteiin a thiante a lo hruai a, chutah chuan Didiki pawh hi a lo tel ve a, chuta tang chuan kan inhmelhriat chho ve tan ta a ni. Ka nau Feltei nen hian kan inkarah kum khat chiah a tla a, unau inkawm ngaih tak kan ni a, kan naupang ber chu high school zirlai chauh a la ni a, ka nau Feltei hnenah chuan chhe lo ka tih thu leh chhas a neih leh neih loh chu ka zawt a. Feltei chuan, U, i phu lo, a ti a, kei chuan, Engvangin maw ka phu lo a? ka ti a. Didiki te chu a fel lutuk, a rilru a tha si, nang lah i ler ve si. Kan thian zingah chuan ka ngainat ber leh ka rin ber a nia, ka best friend a ni bawk, chuvangin nangmah avanga a rilru nat ka phal lo, a ti a. Mahse ka sawi ka sawi avang leh ka nau chu ka tlawn thiam em avang chuan Feltei chuan Didiki bulah chuan a sawi ve ta nge nge a. Feltei chuan, U, a rilru tin a miah suh aw, tiin min chah mawlh mawlh reng a ni. Ni e, Didiki chu a fel thlawt a ni. Kan inngaihzawn a kan inzui hnu phei chuan ka hre chiang em em a. A rilru a tha in a tluang em em a, amah hi mizai dam leh zizawi tak nu hnap mai a ni a. Mahse, hlim thei tak si nui sen sen chi a ni bawk a ni. An inah pawh ka chuang kai ngun hle a, a nu leh pa te thuawi thei tak a ni a. A u leh naute nen pawh an inngeih em em a, chhungkaw hlim thei tak leh inpawh tak an ni a. An ina chuan kai pawh a nuam hle a ni. Ler ve tak leh hmeichhe ngaina tak ka lo ni ve bawk nen, Didiki chu a rukin midang ka kawpsan zauh zauh reng bawk a. Mahse kan college ah chuan a lar pawl ka nih vang nge mawni, mite sawi leh hriat hi ka hlawh ve a, chungte vang pawh chu aniang Didiki chuan a lo hre leh thin a, a rilru a na thei em em a ni. Chaw ei theih loh nan te leh college kal loh nan te a hman phah thin a. A chang phei chuan a dam lo phah thin nia mawle. Ka nau pawhin min hauh phah fo reng a, min biak duh loh phah hial thin a ni. Didiki hi a tirah chuan a hmelthatna leh duhawmna vang chauhin ka ngaizawng a. Mahse kan inkawp rei hnu hian a rilru thatna leh a dawhtheihna avang te hian thlah har ka ti a. Ka za em em bawk a, a chang hi chuan min hipin a zun leng chuan ka hriat loh hlanin min lo phuar reng tawh. mai hi a lo ni a. Midang ka kawp lai te pawh hian amah chu ka rilruah a awm reng a, keimah hi ka ler em avang leh hmeichhe dang lakah ka phatsan leh thin avang hian a rilru a nat tawh loh nan amah chu then law law a midang kawp lawr vel mai mai chu ka tum ta zawk a. Ka la hre reng, Didiki bula inthen mai that zawk thu ka hrilh lai a, a rilru nat zia te kha khata inthen ka sawi a min chhan dan kha mak ka ti. Ani chuan, I duhthlanna chu ka zahsak ang che. Ka hmangaih vang che leh duhna che avang ringawt a chelh che hi ka tum lo a ni. I duhthlanna chu i ta a ni a, Mahse, ka hmangaih che avangin i lo kir leh hun ka lo nghak reng ang. Engtikah emaw chuan ka tan hmun a awm ve ngei ka ring a ni, a ti a. A sawi tum pawh sawi zo thei lovin a bianga mittui luang chu a hru a, tap chungin min kalsan ta kha a ni a. Kan inthen hnu chuan keimah hi ngai ka awh thei lova, a hmaa ka hlim ang khan ka hlim thei lova, hmeichhe dang pawh kawp leh chang awm mah se, inthiam lohna in ka khat a, rei ka kawp thei lova. Kan inthen avang chuan ka nau ngei pawh ka lakah a thinrim a, a changin min hua a, a changin min zilh a, a changin min hau a, a chang leh min be duh lo a ni. Ka nu ngei pawhin min hau a, chu pawh ka nauin ka nu hnenah a lo hrilh vang a ni. Didiki nen chuan angkhatin thu min hrilh a, inngaihzawnna hi fiamthu leh holam taka lak tur a ni lo tiin thu tha tam tak min hrilh a, tichuan Didiki nen chuan min kalsan ta a. Pi Mawite chhung hi an fel em em a, an puitling em em bawk a. An ina ka chuan kai thin lai pawhin a u leh naute nen pawh kan inkuam ngaih em em thin a ni. Didiki nu leh pa thlengin min be tha in min chiau au tha em em a, an nau ang maiin min duat thiam bawk a ni. He minia Didiki nena Pi Mawiin min zilh a, Kan pahniha inkawmna hun min siam a, min kalsan tak atang khan Didiki nen chuan kan inzui tha leh a, tun thlengin midang tumah vawiin ni thleng hian ka kawpsan leh tawh lo a ni. Tunah chuan ka hmangaih tak zet a, keimah zawk hian min then ang tih mawlh chu ka hlau tawh zawk a ni. Ani ang em a hmeichhe hmeltha leh fel, rilru dik leh tluang nungchang tha hi tawn leh ka inring tawh ngai lo a ni. Chutia di diki ringawt ka ngaihtuah lai chuan conductor chuan ka darah min lo kheuh zeuh a, Bus fare remchang em? a rawn ti a, chutia min rawn kheuh zeuh chu ka phu zawk nghe nghe a ni. Ka hawi chhuak chu conductor chuan mak tih hmel tak chuan min en a, ka hre chhuak zawk a, ka mittui parawl kiang chu ka hru hul a. Israel Point tih pah chuan bus fare chu ka pe a, ka zak ru hle a ni. Chutih lai chuan ka phone chu a rawn ri a, ri tih ila vibrate ah ka dah a, ka nau Feltei a lo ni a. Ka pick up vat a, Feltei chu a insum deuh hraih hrai a, insum tih hriat tak leh sawi hreh tak chung chuan U Didiki hi a thaw an hmu tawh lo a, a mar phu chauh an en tawh a nia, lo hmanhmawh rawh a rawn ti ta mai a. Ka thin chu a phu ri dup dup a, engtia awm tur nge ka hre lo. Ka sa hulh hulh bawk a, ka khawhawi te chu a fiah lo ruai a. Ka beng chuk chuk ni berin ka hria. Tumah awm lohna ah ring tawka han au chhuah vak chu ka chak ber a. Mahse, bus ah chuan keimah chiah ka chuang si lo. Ka rilru chuan Didiki chu ka be mawlh mawlh a, Didik, Kal suh aw, min kalsan suh, ka lo thleng tep tawh asin, min lo nghak hram hram rawh aw. Ka mittui chu ka dang thei lo a ni. Midang min hmuh ka hlauh avang chuan ka kun hniam a, tunah tak hian Didiki dam theih nan chuan eng pawh tih ka huam a ni. Engtin nge ka tih ang, Didiki a dam theih nan ka rilru chu ka bia a, ka inzawt a, a chhanna ka hre thei si lo. Ka mang ang lutuk chuan, Lalpa, min pui rawh, tiin ka phun chhuak sup a. Tah chuan ka rilruah tawngtai chu a lo lang ta a. Ka nu thu min hrilh thin te chu ka rilruah chuan a lo lang thar uai uai a. Engin nge min mawlh a, engin nge min chenchilh pawh ka hre lo, zahna reng ka nei tawh lo a ni. Ka ding chhuak a, conductor hnenah chuan pheiin bus chuangte bulah thu eng emaw sawi duh ka neih thu chu ka hrilh a. Hun min siamsak tur chuan ka dil ta a, a rei loh tur thu te ka hrilh zui a, conductor chuan ka awm dan chu mak a ti hle a. A hmaa ka mittui tla a lo hmuh tawh vang pawh chu a niang. Hrethiam tak chuan bus chuangte bulah chuan ring leng lawng hian, Hei, kan thianpa hian thusawi duh a nei a, In lo ngaihthlak sak hram dawn nia a ti a, bus chuang te chu an reh ta thuap a, conductor hnenah chuan ka lawm e ka ti a, bus chuang te lam chu ka hawi a, ka mittui te chu ka hru hul mawlh mawlh a. Midang te chuan min lo en thup a, ka zam in ka zak ru leh hle a, mahse ka aw te thian kharh kharh pah chuan Tunah hian in mipuihna ka mamawh a ni. Hun rei a ngai lova, in thut hmun atang khan min pui thei a, in hun rei lo te min pek theih chuan ka lawm ngawt ang. Tunah hian ka thian ka hmangaih ni bawk Didiki chu damdawi inah a awm mek a, a thaw an hmu tawh lo a, a mar phu chauh an en tawh a ni. Chumi tan chuan tunah hian khawngaih taka in awm hmuna rilru tawngtaina min neihpui turin ka dil tak meuh meuh che u a ni. Ka sawi lai te chuan ka aw chu a lawi lek lek thin a, sawi har ka tiin ka mittui chu a lo tla leh thin a. Ka nu in min hrilh thin a, tih tak zeta pakhat tawngtaina pawh Pathianin a chhang thin a nih chuan mi tam tak tawngtaina chu a chhang ngei ngei dawn a ni tiin min hrilh thin a, chuvangin invaiin Didiki tan in hun tawi te kha Tawngtai nana min hmansak turin ka ngen che u ka ti a, ka sawi zo chu a then chuan an lu an lo bu nghat nghat a, thutna awl hnai berah chuan ka thu leh nghal a, midang an tawngtai ve nge ve lo tih pawh ka ngaihtuah tawh lo, ka maimi chhinga ka rilru chuan ka tawngtai ta a. Didiki tan chuan ka dil a, ka ngen a, ka pian tir ata ka tawngtai rei ber leh Tawngtai tui ber a la ni hial awm e. Tawngtai pawh ka tawngtai rei hle a, ka tawngtai zo ka meng chu bazar kan pel tep a, Israel Point chu kan thleng tep tawh a ni. Bus a ka chuanpui thenkhat te chu lo thovin min rawn chibai a, nu upa lam pakhat chuan, Vala, lungngai reng reng suh aw, tawngtaina hian thil a ti thei a nia a rawn ti a. Midangte pawh chuan min hnem ve mawlh mawlh a, Israel Point kan thlen chuan bus atangin ka chhuk a, ka chhuk dawn chiah chuan conductor chuan E, i ti tha hle mai tiin min lo chi baih a. Bus atanga ka chhuk chu ka phone chu ka han en leh a, Pi Mawi atangin three miss call leh Feltei two miss call a lo awm a, vibrate a ka dah avang leh Ka lo tawngtai lai a nih avangin ka lo hre lo hi a ni a, ka inthiam lo hle a, eng thil nge ni ta ang Didiki chu a tha chhuak em ni? Nge a boral ta? Rilru nuam lo tak chung chuan Feltei call back ka tum a. Ka tum lai tak chuan Feltei phone call chu a lo thleng a, ka pick up nghal vat a. Feltei chu a tap hawm hawm a, a thusawi tur pawh a sawi hlei thei lo. Tah zet chuan a thusawi tur chu ka hrethiam ta a. Feltei chuan insut hlawp hlawp chung chuan, U, khawiah ngaihawm, i va rawn thleng har ve, Didiki a sawi zam thei lo, a tap leh hlawp hlawp a. Insut hlawp hlawp chung chuan fiah lo takin Didiki a awm tawh lo, a rawn ti a. Ka thuhriat chuan min va ṭhawng na kherh em? Ka nghilh nghal dup a, ka khaw hmuh te chu a fiah lo nghal ruai a, ka taksa chu a mur chuai chuai a, midang hmuhah chuan ka mualpho thei mai dawn a ka hriat avang chuan ka inthing harh lui hram hram a, damdawi in lam chu ka pan chho ta a. Ka rilru chu a mang ang tak zet a ni, mite chuan min en duh hle in ka hria a, midang kawnga kal ve te chu ka lo su leh lawp thin a, A thenin a rui a niang an tih ri te chu ka hre thawi a, mahse chung lam chu ka ngaihven hman lo a ni. Damdawi in ka thleng a, ka mamawh hmasak ber chu toilet a luh a ni. Toilet ka hmuh hmasak berah chuan ka lut a, Tah chuan ka insum zo tawh lo va, ka tap chhuak ta hawm hawm a. Didiki chu ka dem a, ka hau va, Didik, tinge min lo nghah loh, engvang nge min nghah theih loh ka ti a. A chang leh keimah chu ka indem a, a hun hnuhnung berah pawh a bulah ka awm lo chu ka inthiam thei lo a ni. Didik, min ngaidam rawh aw. Hmangaih tlak loh min hmangaih a, kha chen i rilru ka ti na a. Tunah i hun hnuhnungah pawh i bulah ka awm thei si lo. Didik, min ngaidam ang che aw, ka ti a. Ka mittui chu a dir zung zung a, rei tawk tak ka awm hnu chuan ka awmna atang chuan ka chhuak ta a. Pawnah chuan mi pakhat hian min lo nghak reng tawh hi a lo ni a, a hmel pawh en chiang ngam lo chuan ka kalsan nghal nal nal a. Didiki awmna room ka thleng tur chu ka ke chu a ritin pen har ka ti hle a, Didiki chu ka hmu ngam lo a ni. A chhungte, Feltei te engtin nge ka hmachhawn ngam ang? Engtin nge ka hnem tak ang? Keimah ber hi hnem ngai tur chu ka ni zawk si a. Didiki room kawngkhar ka thleng chu room chhungah chuan tap thawm leh insut feih feih ri chu ka hria a, ngaihthlak a va han hrehawm duh em? Hreh tak chung chuan kawngkhar chu ka hawng ta a. Midang chuan min lo en nghal thup a, chuta ka thil hmuh chu a van mak em? Khumah chuan khawvela ka hmangaih ber nunna nei tawh lo a, lo mu bam tura ka ngaih Didiki chu khumah chuan lo thu in a nu Pi Mawi nen chuan an lo inkuah a. Didiki sun nana tap ri ni awma ka hriat kha lawm avanga tap ri zawk a lo ni si. Ka van hamhaih kher em, ka lawm bawk si. Didiki chuan a kut a lo phar a, min lo nuih sen sen a, tah zet chuan ka insum thei tawh lo. Didiki chu ka va pawm chawt a, ka lawm lutuk chu awm ngaihna reng ka hre tawh lo a ni. Ka va lawm em, Didik, min kalsan tawh emaw ka ti hman asin ka ti a, ka insum thei loh ang bawkin Didiki pawh chu a insum thei bik lo va. Khumah chuan thu in kan inkuah a, kan tap a, kan nui a, kan mittui kan inhruk sak a. U Zothan, nangmah avangin ka lo kir leh asin, engkim ka hria in ka hmu vek alawm, bus chhunga ka tana midangte hnenah tawngtai tura i ngen lai te leh tih tak zeta i tawngtai lai te kha ka hmu reng asin. Tih tak zetin rinna nen i tawngtai tih pawh ka hria, chuvangin a ni ka lo kir leh ni. Kan tan Pathianin hun tha min pe leh a nih hi, i tawngtaina vang a ni asin a ti a, min kuah leh thlawp a, a insut leh hlawp hlawp a. A va mak em, amah Pathian ngaihsak lo leh tawngtai tlem tak, tawngtai ve chhunah pawh chaw ei dawn leh mut dawnah chauh Biakinah pawh inkhawm tha peih ngai lo ka ni si a. Tichung chuan Pathian chuan ka tawngtaina a lo ngaithlain amah ngaihsak lotu mittui chu hruhulin a tawngtaina a chhansak a, lungngaihna mittui chu lawmna mittuiah a chantir zawk si a. Thil mak tak chu a va ni em? Tiang em em hian a ni maw? Pathian hmangaihna hi a lo thuk a, a lo zauh ni. Ka ngaihsak lo a, kha chen ka hawisan a, tichung chuan vawikhat ka mamawhna ah tih tak zeta ka auhna chu thungrulhna tel miah lovin min chhang a, thil mak chu a rawn thlen tir si a. Rinngaihna ka hriat loh lai khan a rinawmzia, rinngam a nihzia a lantir si. Didiki hmuiah chuan ka fawp zeuh a, a chalah chuan fawp leh in Didiki nen chuan kut insuih chung chuan lawmthu sawiin kan tawngtai ta a. Rilru leh tih tak zeta tawngtaina hian thil a ti thei a, thinlung leh tih tak zeta amah bia a a hnen pan te chu a chhangin a hnar ngai lo a ni.